Kan awmna hi Assam state chhung Jamira railway station hmun a ni a, Hailakandi district a ni. Vawiin hi September ni 27 a ni a, hemi Jamira railway station piah saw lai meter 500 bawr vel a ni ang a, sawlaiah sawnin Daleswari bridge 133 na a awm a, chumi bul lawkah chuanin August ni 24 khan tui lianin Rel kawng kha a ti chhia a, a min lui lamah lei kha a tawlh thlak avangin rel kawng kha a kal thei lo va. Mizoram a lam atangin Food Civil Supply Department te, FCI lam te, tin Kolasib District lam te, Kolasib District hotu lam te chutiang chuan vawiin hian helai Jamira hmun hi kan thleng a. Helai hian hei Pu Sankalpa Ani hi Indian Railway Service Engineer a lo awm a. Ani hi Migakshi Das Circle Manager a ni a, ani hi Assam Civil Service a ni. Vawiina kan thleng thla hi kan kal chhan ber chu Bairabi-ah hianin Food Corporation of India buhfai te a lo thleng thin a. Amaherawhchu August ni 24 rel kawng a chhiat atang khan FCI hianin Mizoramah buhfai a rawn phur thleng thei lo va. Chuvang chuan keini Mizoram atangin thil awmzia a hmun ngei a zukal tel u kan ti a. Helai Jamira station enkawltute hian kan kal dawn tih an hriat atangin an lo phur em em mai a. FCI lam pawh min lo welcome tha em em mai a. Tin Assam Civil Service lam te pawh sorkar lam te pawn theihtawpin min lo dawng sawng a. Tichuan helai hmun atang hian kawng chhiatna hmun te kan va tlawh a. Tin hei lunch tui tak mai min lo siam sak a. Tuna kan beisei dan chuan a hmun kan va en hianin hna an thawk ngawrh em em mai a, chhun zan zawmin an thawk a ni. Kan beisei dan chuan October thla chhung hi chuan theih patawp kan chhuang a, October thla chhung hi chuanin helai kawng hi rel tlan thei turin kan buatsaih zo hman ang an ti a. Chuti nih chuan Pathian zarah kan tum ang a, anni pawh an awm chuan ti mai ang, kan beisei anga thil a kal chuan. November thla tir te chuanin Mizoramah buhfai te pawh hun thlen leh theih kan beisei a, chuvang chuan anni te nen hian hmaichhana inhmu ila, thil kal dan te inhrilh tawn ila, an thlen chin te pawh Mizoram lam te pawn hre ve zel ila, kan chawbel leh kan lifeline tak tak a nia helai rel kawng hi, chuvang chuan helai rel kawng a chhiat reng lutuk chuan Mizoram lamin harsatna kan tawh phah thei te pawh kan beisei a, chumi rual chuan tunah hian Mizoram lamah chuan. Buh harsatna mipui hnena thleng tur buh lamah chuan harsatna awm mai tur erawh chuan kan ngai lo va, kan inbuatsaihna kal zel a ni. Hetia helai hmun kawng chhiatna hmun te kan zawh en hi Mizoram mipui ten a chin te pawh kan hriat ve duh kan ring a, hetiang hian report kan han pe a ni e.